Ola che bai vekule tu tum tutorial video chuanin unit 3 polynomials kha an bulgan tan le do na te chuan unit 3 mun thuma in thena an huang hianin 3.1 3.2 le 3.3 han exercise pathuma in thena te chuan heng exercise tin hi video tutorial pathum emo palia i zo man kan tumanga seidong khan question zong zong hi kan chokman thlelo mai the ma ro chu kan theng to ka tamaka i chon tum do ni polynomial sungsang hi class 9 na hanin i introduction part anga kha timela question engma za thom boka kha i ziran to ati chuanin tun chuma ai chuanin class 10 i level akan ti don wang khanin he ta basically to ka su tha kan tum lowa te chun exercise 3.1 bi kan na quadratic polynomial chungchang i kan zero do na question kan chaw tur zong zong hi vai hian quadratic polynomials fa kan ya te chun enge quadratic polynomials ti su han sei fi ma sa version phim taila kan hia polynomials su an example pakata chu x plus 4 lo da se hi polynomial ani x hi a power chu 1 ani ya chu wa chu hi polynomial a degree hi degree 1 nia linear polynomial anti bokta te chuan x hi square lo ni ta sala plus 4 ni ta sala hi a degree chu ta hi power chu ni vain degree 2 kha ni le me ya te chuan x cube lo ni ta sala a degree se to han degree 3 kha ni me ta chuan 1b ka hi linear polynomial antia cube b ka hi chu cubic polynomial antia chuan a degree 2 hi he ta tuna kan zir tur quadratic polynomials kan ti hian chu wa chung question kan chaw tur le ga khan a power tam per tur su square zela hin do ni a chan chu degree 2 ni wa nia quadratic polynomial kan kha an zon tur ni general equation of quadratic polynomials hanen le lokila kan huang hianin a general equation a suanin ax square plus bx plus c ti hian ta the chuan hi a general equation hi mi hi chi na ya me ma chan chu nakina a relation te kha kan na verify le do na chu ta tam she tu per mo do te han sel te la coefficient of x square ati coefficient of x square su x square ma a helai number of hi ni the chuan a hi coefficient of x square rum ta the chuan coefficient of x kan ti chu x ma a number of khania b lo ni le ta constant term ti chu ama a number of kha hi c kan ti kha constant term ta ni example pakhata han sei tai la (3x square minus 5x plus 7 ilo ta sela om jesu a coefficient of x square ti om jesu x square ma chi a coefficient number om kha 3 hi a coefficient of x square ta ni ti chuan coefficient of x ani chuan 5 hi ni ma se 5 so kha ni thei bi lo wa a sin len kha ni nga ya minus 5 hi a coefficient of x kha ta ni constant term ti chu x del value number ma o ma kha constant term ni a hi ta hian a constant term chu 7 hi ta ni ti chuan an example pakhata antirnan 3x square minus 5 ti chu milom ta sela o minus 5x ti long ta sela a constant term chu number in mai 0 wa 0 kha en ma bu chu na constant term ti na ta ni ti chuan example pakhat le 3x square minus 5 ti om ta sela 3 chu coefficient of x square su la ni thawa tin 5 hi number ma chu om ni vai minus 5 hi a constant term ni om ve ta lo chu x how lo wa han coefficient of x kan ti ta kha om lo wa ti khan a question zir khan kan fa en thiam pha ngai ni zeros of polynomial an en le lo nga zeros of polynomial so if you choose example train tanila x square plus 9x plus 20 ilo ta sala ki quadratic polynomial san ti kan thia chan chu a degree hi 2 nia ti chuan a general equation kha aba follow kha ni x square oma se bala da x oma da constant term ni heta tanga chiang do chu
coefficient of x square chu 1 ania x chu 9 ania constant term chu 23 ni o khami tak chu sei tu mana ni wa zeros of polynomial chuan int ra chu he x square plus 9x plus 23 ti polynomial lo o ma hi 0 ni thei turin 0 thei turin x value hi exact ne ni ti kha zeros of polynomial ina mun se ti kun chun ta ni ti chuan in chumi chok tur chuan thil har sa am lo x square plus 9x plus 23 kan factorize nga factorize dan chu formula mangi mo splitting middle term kan ting chi te kha chu a equation as khanin am hatu lai chuan in factorization kan mang mai nga x square ani nga plus 22 5 into 4 ni am chi 5x plus 4x alone plus 20 equal to 0 ni x kan na x plus 5 plus 4 kan na x plus 5 to equal to 0 ni x plus 4 x plus 5 equal to 0 ti lo su ta ti chuan hi ta tanga kan thia thei chu tlem sot ka dang ka 0 slide kan sei du wa an x equal to minus 4 ti la x equal to minus 5 or then su ta ni om se su he quadratic polynomial se hi 0 alu chan thena tu tan chun x value hi minus 4 mo minus 5 kha ani angai ta ti chuan minus 4 hian 0 ati chang thia minus 5 hian 0 ati chang thia khami 0 ati chang thei tu kha zeros of polynomial chu ni ta ni relationship between zeros and coefficient of quadratic polynomials ni kan le lo nga kan soi fi ve ve to a tu la hian quadratic polynomial x square plus bx plus c ti kan nei ta a ti chuan he equation ti 0 thei tu kha a zeros kan ti khan ta ni chu tu na hian engman bar nge kha a che do general form a mo wangin degree 2 ani re ban so din 0 si pat ni nei don ti na ni chu alpha le beta kan ti nga en ti ran degree 3 nei ta sela cubic polynomial so ni se 0 si pathum nei don a degree za cha kha ni chin ni ti kha ru zo long ve ta me mi pok ta sela ti chuanin alpha le beta chu a zeros kan lo ni ta ti chuan ama kan sei chu mi zeros kha ni alpha le beta te le a relationship kan chon tu chu coefficient of quadratic polynomial ni a coefficient chu ta chuan a kan ti te b kan ti te kha ni ta chun he tlai c kan ti kan constant term ate kha a b c le alpha le beta in relate dan ha kan andon ni chu ma sabera chuan sum of zeros and here sum of zeros to alpha le beta te be khom kha tina me zeros pat ni be khom tina ta sum of zeros to to minus b by a kha tu ni tisun minus b chu nge kan ti ta kan ti chuan b chu coefficient of x ani wangin minus coefficient alam kan se meng coefficient of x akania isuanin a chu coefficient of x square ani wangin coefficient of x square khan don tan jesu sum of zeros so to su alpha le beta te bel khom ni chu minus b by n ya chu coefficient of x divided by coefficient of x square ta minus sin khan don tan ni isuan sum lo le chu product ani da product of zeros ni le ta product ani chuanin zeros pahita puntir ti na khan me alpha le beta te puntir ti na nia chu na to ka chu c by a i lo ni ba thunga c chu ne kan ti chu na ma kan sei to a constant term ni ya chuan a chu coefficient of x square khan ta ni a formula hi by ha ka lo khop me ya asan chu sum of zeros le product of zeros ai na hnuai hian a ong ve ve a chung zong mi dang lamani product zo ga chuna chunga c oma sum zo ga chuna chunga b oma negative ani ti hani me hemi tuna ka sei relationship pi kan thiata a general equation kan thiata enge zeros ti kan thiata enge coefficient te ti kan thiat ka chuanin exercise 3.1 hi chu har pakhat ma om lo ni
kan chena leilung kan ram mun fai le nuama siam turin mangai le dua takin ke ka pen ve china ma se mo nang le ki hian amun ni lawa bolo kan pe awang te apai dan tur dika kan pe lo wang te hian mun fai nuam kha mun chop le ten om an chang zawa mun fai nuama siam le turin nang le ke ve khi mo phur tu kan ni asin ke ma me chuan ka puit len thei lawang nang le ke hi kan tho dun angai ani question number 1 na atang khan bulan tham tai na question number 1 find the zeros of the following quadratic polynomials and verify the relationship between the zeros and the coefficient tilong ni ta tichuan in a question an min zo chu atuna equation kan hu sub number 1 na hi kan chukonga 3x square minus 5x minus 2 hi a zeros te zong la chu zeros lo chuak te le tuna a pek sa changa a coefficient ho kha enge a relationship kha adik nge ni ti kha proof ro ti ni ta kan chukonga hi chu har mi lawa sai tong khanin he polynomial hi a zero zong tu chuanin 0 on tu tir kha to kan dim ko tu 0 on tia ke chun velam pang kan en ta in tia chaw tu na ti chuanin factorization method splitting middle term kan hong mai do na kan en sinang pathum le pun tir chu par kalon ta ti chuan par pun tir thei tu ho chu pathum le pahni te chuan paruk le pakhat ha ho zong khan me ya pathum le pahni pun tir rin par ba su ga paruk le pakhat pun tir rin par ba su ba ti chuan hetain 5 oma kan en ta chu mi te pahni chun pathum le pahni kan bel khom chuanin panga su do na ti chuan paruk atanga phakan pai chuanin panga su do na panga su the kan duwa ma se hemiside ni kan en ta hei chu bel mangin panga su the hei chu pai mangin panga su the ta ti chuan khami ro khan engzong ai kan hanan na ti chuanin helai me na sai no ba hianin paya panga su tu hani bangin paruk le pakhat kan mo ta le ti chuanin 3x square lan ti nga he 5i hianin 6 along to nga 6 atanga 1 pai ni nga x ni nga minus 2 equal to 0 ti han ta chu 3x square ti nga bracket kan 3 ta nga 6x ni nga minus 2 plus ni 1x pun tir chu x ni minus 2 equal to 0 ta ni pa hi kan na common chu 3 le x ta x minus 2 chu nga a common chu 1i le ram lo chu nga chu 1 khan ma ya x minus 2 equal to 0 bi len ta heta chang siang ta lang ta chu x minus 2 into 3x plus 1 equal to 0 bi han ta thil ta di ai pun tira 0 chu ra len chu eng mo so kha 0 ani ti na ta ni ati na equal to 0 panga le eng mo ni pun tir ta 0 chu tu chu nin i pun tira kha 0 ni ngai ni chu wa chun thil pa hun ai pun tir ra nga 0 chu tu chu a eng mo so kha 0 ni ngai do na chu chu mong chang kai ha nga x minus 2 equal to 0 or kan ti nga 3x plus 1 equal to 0 n ti lo tu ni or ti tu ni ta hen ti chuan ka ta ram chu x equal to 2 lo ni nga helai ta ram chu tu chu kan so chu x equal to 1 le lam kan chan chu minus 1 ni nga divided by 3 x equal to 2 or x equal to minus 1 by 3 ti ki a zeros of polynomial khan ta ni kita tanga chiang do nang chu alpha chu ama sa zo khan ma ya chu ni nga beta chu minus 1 by 3 khan ta ni tikhianin a zeros pani alpha le beta te value chu kan musuak to tin he ta a polynomial equation in pek sa kan muta heta tang hianin kan enta a value kan ti ka chu ma so kan x square ma number lo kha 3 khan ta this one minus 5 ti chu b chu minus 5 ani nga chu c kan ti chu
minus 2 ha tu ta ni ti chuan asam mang le a product mang khanin alpha le beta le abc kan ti relationship khi kan prove to ni and tinga kan prove ang kan ti chuan sum of zeros kan ti nga hang ni kai chu alpha le beta te kan form khan mi alpha plus beta an ta chu kan an ta alpha le beta chu kan form tai la chu plus minus 1/3 an ta chuan bracket kan chi da minus 1/3 ni nga chuan pathum mun ni par ko nia 6 minus 1 chu 5/3 ti ha lo ta ni te chuan na china introduction part kan soi tong khan sum of zeros to chuan tu ka chu minus b/a ti ha tu ka chu minus b/a ka 5/3 ka ni vere em ti ha kan ena nga minus b chu ngan ta kan ti chuan minus om sa bi chuan minus 5 om ta ai chuan 3 ka om ta minus ya minus plus ni nga 5/3 vere kan ta ni ti chuan coefficient tiang ha kan je ko lo na chan chu b chu coefficient of x ni ti kan sia a chu coefficient of x square ni ti kan sia sum of zeros kan chokta alpha le beta te kan bel khoma 5/3 ru su ka alpha le beta te bel khom luwa azum dan dang le chu minus b/a hi ni ye ti kan se boka chu minus b/a chu a number kan da le a number chu kha le an chi se su ni a sum of zeros ki chu kan verify ti na ni product of zeros kan velang product ani chun pun tir te na kha ni me product of zeros te pati pun an chun alpha into beta ha alpha le beta pun tir chu 2 into minus 1/3 ti lo ni a 2 le minus 1 chu minus 2 ni a by 3 ha so ka he tiang chi se hi a coefficient mang ka da chu ve ge chu ve lo kan ve la chin nga product of zeros chu na chile kan tar nan tong khanin c/a ti lo ni ta ci chu nge kan ti chu minus 2 lo ni ta ai chu 3 lo ni ta alo lang le ta chi ta ni chu wang chu nin a product po hi kan verify nga ni ti khanin question number or sub number 2 na kan chok le nga aba sub number 3 na changa sub number 9 na thleng ka chu a chaw da in an vek awangin kan tar lang to don nem lowa a zero light na an manin no chaw thei tura ngai to ni khalai ka chu a next question hian lang 2x square minus 8x plus 60 lo ni ta ti chuanin ta khian in ama sakara chuanin a coefficient lo kan la le hal dai la a kan ti chu 2 lo ni a b kan ti chu 8 chu kan do no sen khala kan tu kan ti a minus 8 lo ta c chu 6 an ta ni he kan da cha cha ga a b c chu a coefficient lo kan ta ti chuan a zero so tu chuan he mi equation hi zero nan tu tir le la factorization le tho ka na ngai do ma ro chu ta hian in kan an ta equation na ngawm to equal to 0 ni chuanin he number coefficient ro hi kan du chuan kan cancel thei ni pahni na sem thei ka wangin pahnin kan cancel nga pahnin a hun khat x square lo ni nga minus pahnin a hun li 4x lo ni nga pahnin a hun tu ni kin a number te lo zokin a chaw thei ta ni ti chuan pathum chu pali le pathum chu pathum le pakhat pun tir ani ti an sia chu ba chuan x square ni nga 4i hian pathum le pakhatina pun tir ani x plus 3 equal to 0 ti mai nga x square ni nga bracket kan chi le nga minus 3x minus x plus 3 equal to 0 ti lo ta ti chuan x kan na common nga x minus 3 lo ni nga minus 1 chu minus kan la hala number 1 i ni no lu va ko kan la nga 1 i ni no lo ti han he mi te pati a common i c fa han ni so x minus 3 ko lo ta equal to 0 ni ti chuan heta tanga run chu x minus 1 into x minus 3 x minus 1 ni chu helai le helaya x minus 1 kan equal to 0 antia ama kan so dong khat x minus 1 equal to 0 or x minus 3 equal to 0 di hal so ta kita tang hianin x value chu x equal to 1 or
x equal to 3 ti han ta ti chuan x value a hianin 1 le 3 kan hmu chu chuanin alpha le beta value ha kan nei le tin ania alpha value chu 1 lo nianga beta value chu 3 ha lo ni le do ni ti chuan he alpha le beta le hetlaya coefficient ho relationship kha kan proof le do ni acting like a proof ang tisuanin mami me thot tho kan thong le don as sum le product mang khanin sum of zeros kan tianga sum of zeros a chuanin soi tong khanin alpha le beta te bel khom kha kan den le photanga alpha le beta bel khom su pakhat le pathum bel khom kha ni su pali kha lo chu ani tisuan kan ta sum of zeros tho kha coefficient bang chuanin minus b by a ni ti kan hria 4 thi mi chu ven ti han en le don ni minus b ya chun minus kan da nga b a hianin minus 8 lo ni nga a ya chuanin 2 lo ta chu minus a minus 2 plus tu tir su plus lo ta 8 by 2 ti so nga an sen chuanin 4 lo 4 ve kha chu wanin a sum of zeros ki su kan verify le ta ni kesuanin product mang khan han ti le taila product of zeros su na ru tu su alpha le beta tu tir han le maya khat le pathum tu tir su pathum ani ya kesuana sundan dang le chuan c by a ti lo ni ta c a ya chuan nge kan nei kan ti chuan 6 lo ni a ya chuan 2 lo ni ta kan sem chuan 3 tho ba su ba chu ba chuan a product le a zero se hi verify tani tikhain exercise 3.1b ga chun question number 1 na sub number 3 na changa nai na khachu a chodan khai dang ta veka tu dang suang chi khanin thilar sa ka pakhat maum to lo wa ti chuan question number 2 na le question number 6 na po kha tu na mi yang chi chi khania claim question number 2 na hi question na tang hianin 1/60 te lo ma ala adang lam vedo wang hianin himi te ki chodan han tilang lokela a har sa chuang mi lo wa e chu nge ka ti chuanin 1 tho ni ya b chu 1/6 tho ni ya c chu -2 di ha ani le ma ya an zan tu chu alpha le beta value tho tho ka ta kan jong do na chim jong tu chuan x square plus 1/6x -2 equal to 0 di ha ni le ma ya te chuan ta 6 alo ta ki 6 ti bo kha kan tum do na har som ni lo ni he equation pum pu hi 6 in kan multiply to pa ngoi mo ang he 6 le x square pu tir su 6x square lo su nga plus ni nga 6 le 1/6 pu tir su 6 le 6 in kan se nga x so su ko ni te chuan minus ni nga 6 le 2 pu tir su 12 lo su nga equal to 0 han da ni khi ta tang hianin a han pain 6x square plus x minus 12 hi kan factorize le dona som pahni le par puntir chu som sali le pahni ni ti an sia som sali le pahni chu common no wa so din common no wa ti me la som chin noi la mina en ti na pakhata cha na pakoi im ka la thil pahni puntir chu wa chu ni pakok mun je da ni te chuan pakua chana paret pai chu pakhata ni ti an sia chu wang chuanin pai ngai sia 6x square plus tan tianga u na hian pakua chain paret tan tianga x minus 12 equal to 0 ti han so ro ne chuan 6x square lon ta plus 9x minus 8x minus 12 equal to 0 ni nga hetai chuanin parula pakusem ko theitu chu pathum ni 3x kan na nga ahun ni ne 2x plus 3 lo nia minus la nge nge nga ya asem ko theitu su pali lo nia 2x nia plus 3 equal to 0 bi tho ka lo su do na this one ta dang hian 2x plus 3 equal to 0 or 3x minus 4 equal to 0 plan so ka ta do ni a cho da rom ji lo sei tak to a this one 2x plus 3 equal to 0 le 3x minus 4 equal to 0 ti su here can chok theta x equal to minus 3 by
2 tỷ lệ kita akan show ini kita akan menunjukkan x equal to 4 by 3 tỷ akan show x value kan mu te pani ki minus 3 by 2 tỷ lệ 4 by 3 hi alpha le beta value ha ni nga hi minus 3 by 2 ni nga hi 4 by 3 tỷ ha alpha le beta value ha ni ta Tisuanin on sok zong lo la kan verify le ta sum kan verify le na sum of zeros te su alpha le beta te com kan le mai alpha le beta com su minus 3 by 2 le 4 by 3 com kan le LCM ten zong te na 6 lo ni nga pahila mun tum ko minus plus lo ni ta amun ni ni 8 lo ni nga su minus 1 by 6 ka lo su ta choose sum of zeros ka coefficient mo kan zong le ta minus b by n ni kan shot wa minus bi chun minus 1 by 6 along ta divided by a chun ne kan pi chun 1 ang po 1 na divide chun in a number o ma answer chun maya minus 1 by 6 ania ai nang chi chia chu ba chu sum of zeros ka kan verify la ta ni product kan le ha ta la product of zero sa chunin enge kan ti chunin alpha le beta puntir kha ta alpha le beta ta puntir chu minus 3 by 2 le 4 by 3 puntir kha nia he le kan tan sel te chu tu hi kan tan sel ma chu minus 2 kha chu do te chuan c by a tho ni ti kan thia c a chunin minus 2 ni ti kan thia u nia minus 2 ve ka chu a chaw da khai dang tak to ki lai ki chunin chu wan chunin question number 2 na le 6 na po thon pai ngan chok to lo nga kha chaw da nang che che ni question number 3 na kan le find a quadratic polynomial the sum and product of whose zeros are respectively arun ta zong ro min ti chu quadratic polynomial ha kan zong do na ti chuanin a sum le a product ka mirum pesa ve thungani a sum chu min tek sang kan minus 3 lo nia a product chu plus 2 lo ni ta ke chuanin thita chang khian eng king e quadratic polynomial chu o qp te ne ho aka o sam lo na kan se ta ni quadratic polynomial chu eng ting e kan zon ta kan ti chuanin hey question number 3 na kan le nga find a quadratic polynomial the sum and product of whose zeros are respectively runtia question number sub number 1 na changa 9 na thlinga om le ti chu question patni vel ran chok le nga ba kha chu ma ni na chaw le vek the don ni tu na kan mu ta kan hianin asam ron pesa asam chu minus 3 ron ta product chu nia sum of product and of zeros my when sum of zeros the product of zeros tinani this one in quadratic polynomial is on roman ti hi azon da kha a general equation ka on ve hi by ha ta ngai ni har mi lo ni x square ni nga minus ni nga sum of zeros kan ji ka nga x kan ji ka nga product of zeros kan ji le to don ni tiang hian ni x square kan ti nga minus kan ji ka nga sum of zeros chu minus 3 ni tiang chia minus kan ji nu minus 3 bo kan ji le nga po na x kan na plus kan ji ka nga product of zeros chu chu lo ni ta kha lo ta kan siam ram le sa ta x square ni nga minus le minus 2 plus lo ni nga 3x kan ti chu 3x ni nga plus 2 hei hi a quadratic polynomial ni zo sun ta ni a har lo ni sub number 9 na te kan chok don tai la asam zo ka chuan 1 by 4 min pe a hi sum zo kan hi sum of zeros ni minus 1 hi a product zo kan le ta tu na kan soi ang chi chi kan thil ha rom lo a x square kan ji le nga sum of zeros ya chuan 1 by 4 kan hang le me a chuan x along le ki ha ni product ai chuan minus 1 ni plus minus 1 ke lo ta bracket hin da zel la chok su ha har bi ke ni x square kan ti nga minus 1 by 4x along ta minus 1 hei hi a quadratic polynomial chu ni da ni
som pariat hnailam dan bo chia nu le pa ten ngai tha ven him ngai le en kul ngai pong swal le khwai khem tok isha ni chuan District Child Protection Unit pan chin che District Child Protection Unit Champhai District Lalmunmoy Building Vengkhang North phone 9862 737 287 Question number 4 na kanan lenga. Write a polynomial whose zeros are 2 plus root 3 and 2 minus root 3. Atita kan zon tur thawa chu kan zon tur su ma meng chi chi khanin a quadratic polynomial ha kan jong le don thawa amaro chu sum le product min run pe tolwa tu na chuin a zeros te pani kham run pe ve thung ni zeros ka ti chu ma kan sui to a pakhazo ki alpha ni me pakhazo ki beta ni ta a ti chuan quadratic polynomial chu a zeta kan che to a x square kan dia minus kan da ta hian sum of zeros along dia x kan zia ya this one ta hian product of zeros khan ta hemi bang tho jang le tu hian ma ro chu ma mi ne khan ma ka chu sum of zeros le product of zeros kha direct in pe a tu na hi chon min pe ve lo wa a zeros te pa hi zo min pe a sum le product kan jong chu chu kan da lu me do ni sum chu te ram zo na ti chun sum of zeros chu alpha le beta ko khom khan me alpha ya chu 2 plus root 3 ya beta ya chu an belanga 2 minus root 3 ya an be chu root 3 la root 3 ai bai the ya 2 le 2 le khom chu 4 lo chu ta ka pian chi chi product po tin le ha product chu alpha le beta ko tir han ma ya alpha le beta chu alpha chu 2 plus root 3 ya beta chu 2 minus root 3 lo he thil ga en vang phang ta a plus b a minus b form thil lar ni tu a square minus b square equal to a plus b into a minus b the form chi chi kha lo ta ne chun he formula base yen kan da a plus b a minus b form au ni wang chi mi chun tu chu a square minus b square ni wang a square ra chun 2 square lo ni ga b square ra chun root 3 square lo ni an 2 square to 4 lo ta root 3 square chu kan cancel chunin 3 lo chu ka 1 product a chu 1 chu lo ti da plus 1 kha ti chu kan du tak quadratic polynomial chu kan jiak thato x square kan ti nga minus sum of zeros I chunin sum a chu 4 kan chu ka 4x lo chu ka product of zeros a chu plus 1 chu ba in plus 1 kha answer tu ne question number 5 na en leila o hi poi question number 3 ama mi gan cho tong tho kha nia write the quadratic polynomial the product and sum of whose zeros are minus 13 by 5 and minus 3 by 5 tilon ta kan huang hian in product of zeros asu minus 13 by 5 tinia sum of zeros asu minus 3 by 5 ti khania ti chung question kha ni ron zo chu quadratic polynomial kha ji ro kha tilea ama khan gan soi to quadratic polynomial chu han ji ngal top mai la x square minus kan tia sum of zeros plus product of zeros di kha sa akan ji to hong kha nya ta hin x oma tisuan family hian kan ji mai do he quadratic polynomial kan ti khan ta ni x square ne nga minus oma sum of zeros suin minus 3 by 5 to go vai ta hian minus 3 by 5 lo ni nga plus ni nga product of zeros suin atu tur su minus 13 by 5 hi hi ta ama ba sun sar ti lo do khen kan ji nga x square ne minus plus 3 by 5 minus 13 by 5 ti long ta tisuan khiti po khen answer kha dik to tho amaro su fraction hi kan tibo nga akmue 5 pa hi tibo tur chu in apum pui 5 kan multiply nga kan multiply chu panga le x square pun tir su 5 x square lo ni nga e panga kan multiply chu 5 le 5 kan cancel nga
3x lo chu ka nga minus 13 te hi quadratic polynomials akhoi chen nun zo han ta ni exercise 3.1 bi ka ta na question number 2 rin question number 8 na hagan chok lenga if 1 0 of the polynomial a square plus 9 x square plus 13x plus 6a is reciprocal of the other, find the value of a ti lo ni ta this one equation hi kan hua polynomial kan ya ki a zero step ni kha pakhat zok reciprocal kha pakhat zok reciprocal kha adang zero sani ti kha question namin shilan ni ta this one ki equation la tangkhian a value zong ro ti ha ni ta ni ti zong in sai tai la hey ya general form in da tai la a x square plus bx plus c ti halon ta ta tanga chiang ta kalang su a chu na tu su a square plus 9 kha tu panga so the coefficient of x square kan ti ha ni b chu na tu su 13 na tu panga c chu na tu su 6 let a kha tu don ni this one akhoi sena men shila chu a zero step pa in relation karon so ni alpha le beta hi hemi equation zero step pa ni ta sela pakhat zok alpha ni ta se chu beta chu tu su alpha reciprocal chi kha te chu 1 by alpha ha tu ta ni om je su beta ti kan je pe lo no wa beta ti a hian 1 by alpha kan hong do ni kan an wang nga alpha le 1 by alpha chu thil in cancel thei tur ani puntir ring and there are product of zeros kan ti chin chu alpha le beta te puntir kha ni ya ti chuan alpha le beta te puntir ani chu alpha kan ji ka nga beta ai hian 1 by alpha kan ji ka nga alpha le alpha lo in cancel a product of zeros so in 1 tuk don ta ni he product of zeros equal to 1 ti kan mu su hi a value zum na kana tang kai ta em mai ni eting a value chu kan zum ta kan ti chuan product of zeros ki a zum tam dan kan nei le a product of zeros zum dan chu kan shia product of zeros te je oh chu chuan tuk chu 1 ni a hay hian c by a ti kha ti kan shia ti chuan na china equation kan ne kan lo kan ti bo to c a kan 6a kan ne ya chuan m a value y hian a square plus 9 ti kan nei bo kan ni ti chuan a square plus 9 ti le 6a equal to 1 ti mong hian a value will sum do na son thei to ni kan cross multiply na 1 le a square plus 9 puntir su a square plus 9 equal to 6a below su nga a square ni ngal elam sun sun minus 6a plus 9 equal to 0 the equation hi kan nei ta this one in factorization method splitting middle term ti hi 6 chen dang man khan sun ta sun the pakwa chu pathum le pathum puntir ni ti chia chu wa sun a square 6a hian 3a le 3a kan belanga tian a minus 7 kan belanga plus 9 equal to 0 ni ha a kan la common chuan a minus 3 lo chu nga ta minus 3 kan la chuan a minus 3 to va lo chu kan equal to 0 lo ta a minus 3 equal to 0 or a minus 3 equal to 0 hi kan ne a value chi chiang lo lang chu 3 kha ani dong ta ni